Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Kan unaute PL Liandinga tunlaiin khawchhak lam atangin kan unaute Mizoramah an rawn ral tlan a, an lo kalna hmun leh an belh khua ten duat takin an lo enkawl zel a, a lawmawm ngawt mai. Ral tlan lo dawngsawngtu leh lo buaipuitu zawng zawng te chungah hian mipuiin lawmthu sawi kan ba hialin ka hria. Kan aiawhin kan hmel duhawm lam an lo lantir a ni. Burma, Myanmar ram dinhmun han ngaihtuah mai hian an khawngaihthlak sa tlat mai a, hrehawm tak tur a ni. Keini Mizoram phei chuan kan hre tawh a, min awptu sorkar nen bera inbeih mauh mai chu thil buaithlak leh hrehawm a ni a. Burma ramah phei chuan mihring chanvo pangngai ang kha ngiat hleih theih niin a lang lo va. Tunhma atang tawhin nunrawnna leh tihluihna a rorel a tam em em a. Ram tha leh hausa tak chhungah retheihna in nasa takin ro a rel a, ei leh bar, sum leh pai thila ro a rel a nih loh pawhin mihring chanvo pangngai han ngaihtuah maia mihring zalenna awmsa, basic human rights, hian tunhma atangin bawhchhiat a lo hlawh nasa tawhin a lang. Tunah a hring a hrana sorkar sipaiin tihluihna hmanga ro an han rel a, sorkarna te an han chhuh luih chinah phei chuan Mipui dinhmun chu chhe tak tur a ni. Chutiang hnuaiah chuan eng chanvo nge mihringin a beisei theih tih han ngaihtuah hian a lungchhiat thlak viau. Mahni duhthua kan dil, kan hna hmuh ngei pawh zawm tura thingtlang ril deuha awm tur pawha kal hreh ngawih ngawih mi eng emaw zat kan awm laiin duhthu ni hauh lo. Tlan chhe chung leh duh lo chung chunga a loh theih loh avanga kal chhuak te tan ken thei a tlem a, ken tur thlan thiam pawh harsa anga Hmanhmawh thil a nih avangin mahni awmna tlan chhuahsan ngai pawimawh hmasa lo thei lo tan chuan mang an thlak tak tur a ni. Chutiang rilru nena Mizoram rawn chuangkai te kan lo dawnsawn dan hian kan rilru a tarlang thui viau ang. Mi ram chu ni se, sorkarin an awm dan tur leh an khawsak dan tur tam tak hi a rel anga A inbuatsaih hman lo a nih pawhin rem a ruat chawp zung zung ang. Mahse keini state ah chuan sorkar hi a kel leh awl titih ni hialin a lang a. Tlawmngai pawl leh mi tlawmngai dang ten mawhphurhna hi an la vek mai niin a lang a. A sorkar lam chuan an hman remchan hun te han ti ta ila chutiang hunah chuan an tlawh ve a, mi tlawmngai thil tih sa ah lawmthu te an sawi a. Eng thil pek pek emaw an va hum lut ve a ni hrim mai. Ngaihtuah ngun chuan kan awm dan hi a mak he hu hle mai a, mi pawi kan sawi ang tih hlauhthawn awm hial zawkin ngaihtuah dan hi a dang a ni. Kan unauten hetianga harsatna an han tawk hi an leinat awm a, an khawngaihthlak tak meuh mai a, Mizoram mipui zingah khawngaih lo kan awm pawhin a rinawm lo hial ang. Leinat a, Kan theih ang anga lo tuam hlawm hi kan bat a ni a, kan tih tur pakhat a ni ve na meuh mai. Mipa ngai chuan a chak pawh kan chakin a rinawm. Kan chi leh kuang pawh ni lo teh reng se hetiang thila mi mang ang tuam hlawm hi chu khawvel hmun dangah hnam dangte pawhin a an tih fo thin dan a nih laiin keini lek phei chu kan u leh naute ngawih ngawih an ni a, an tan inpui kan ni kumkhua lo thei lova duat taka lo enkawl hi kan tih awm tak a ni. Mahse tih awm tak tih loh hi a awl khawp mai a, kan aiawh a heng thil lo titute hi an fak awm a ni. Anmahni avangin kan thang mawi a, kan tih ve awm tak kan tih si loh min lo tihsaktute an ni. Ramri dep khua a awm te leh ramri dep chiah lova awm pan tlak khua a an ngaih te pawh an fak awm hle a ni. Kan unaute tanpuina tur thawhlawm khawn pawl te pawh an han awm leh ta zel pawh hi a lawmawm ngawt mai. Hetianga thawhlawm khawn te hi thil buaithlak tak a ni thei a, mawhphurhna insiamna chi khat a ni a, mi tam tak tan chuan a peihawm lo hle ve thei bawk a. Chutih laiin thawhlawm thu ah hian he thilah chuan Mizoram mipui hian mahni theih ang tawk tawk thawh kan hreh lo hlein a rinawm. Kei ngei pawh han inpuang ila, phone hmanga pawisa han thawn mai te hi ka ti fuh hlei thei lo va, pawisa faia khawntu hnena pek mai hi ka tan a awlsam zawk fo mai. Keimah ang bawka phone hmanga thawhlawm thawh kawnga harsatna nei, mahse vei ve tak tak leh tanpui duh ve tak tak tam tak an awm ngei ang tih hi thil chiang sa niin ka hria. Chuvangin a khawntu lam emaw, a la khawmtu lam emaw hi inthlahrung vak lo mahse a pawi lo viau thei ang a. Chutih laiin thawhlawm han lak khawm hian fimkhur a ngai a, a kal zelna lamah hian a mawi tawk chinah felfai taka tih te pawh a tul viau bawk. Tih suala fimkhur loh palh chuan a khawntu zingah mi thahnem ngai leh fel tak tak an awm laiin. A tawpa hmingchhiatpui zek pawh thil awm thei a ni. Kan Burma lam unaute leh raltlante hi chu kan theih tawkin lo enkawl tha ila a duhawm hle a ni. Tunlai kan sorkar hrawn hi Lalram ngaih a. Tunlai kan sorkar hrawn chu a buaithlakin a hahthlak hle mai. Hripui len buaithlak lai tak leh hmasak harsat lai takin electric bill a sang vak mai a, a chhut dan an sawi leh a taka inmil thei der lo mai a. Dawr leh sikul electric hmang ngai lovah pawh a sang vak a, thla thum chaw rual an tih pawhin a dik bawk si lo. Power Minister lah chuan thupawm awm em em loh a sawi a sawi ve sek a, Tuibil pawh hripui len laiin a siam thei reng a, electric meter pawh pawn a dah vek ni si hi engati nge an siam thei loh bik? Hri len mang an lai taka bil tihsan hi mipui inzah lohna chiang bal a ni. CM lah hi a dai fu hlei thei lo va, a lal tirh khan flyover a buaipui a, Bawngkawn velah a phar kual nasa, Vaivakawnah te khan an pungkhawm luih luih a, mahse an term chan ve thleng hian ban pakhat pawh phun a la ni lo va. Tunah Aizawl lei verh thu a rawn sawi leh a, kan pu hian a sawi hi a duh tawk viau zel ang a, tihlawhtling tluka inngaiin thil dang a sawi belh leh nge mawni le tih thei a ni. Rua, mau ni se a puitling tawh pawh tlawn khat cheng 35 vel a lei theih hi a chi cheng 85 velin a han lei riap mai a nia. Cheng 85 vel a lei hi a puitlin hunah cheng engzat takin hralh thei ang i maw? Mau dang ai chuan a to viau chu a ngai ngei ang. A hmanna hre sa a tih tir a ni ngei turah ngai ila mumang lam ram te pawh hi kan ang lek lek thin. Kan CM hrim hrim pawh hi ama pualin Chief Minister Office-ah staff tam tak, Additional CS hova an awm lai hian indaih tawk lo a inti nge? Adviser pahnih, Minister of State rank a neih bakah hian thiamna bik nei em em pawh ni lo, OSD to CM atan an ruat lehin Secretary rank an pe pawp a, Kan CM hi Constable atanga IGP kai theih dan sawitu kha a ni a, chu aia ropui zawk zan khat thil thua sorkar hnathawk sang ber Secretary kai tir dan pawh a lo hre hle a nih hi. A term tawp hma hian thil mak leh dangdai tak eng thil nge lo thleng leh ang mawle. Chhim lam unaute chuan sorkarah RTPCR khawl an dil a, sorkar lah chuan Municipal pek a tum emaw ni? Hripui kan dona kawnga thil pawimawh tak RTPCR kan mamawh tiin court-ah an zual ko a, court-in tihsak teh u a tiin sorkar a hriattir a, mahse sorkar lam chuan pek loh dan ngawt an zawng emaw tih mai tur a ni bawk si. Court zah lova puh hial an ni a, eng tak ang zel ang maw? He khawl lian tham tak pawh ni lo vang hian sorkar chu a inti hming chhe mek a, inthlan leh ah chuan he khawl hmang hian an mla hi an hralh mai ang tih pawh a hlauhawm ta hle mai. Mi in RTPCR dil na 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 a, a dil loh zawk Municipal pek luih ṭal an tum emaw tih mai tur a ni. Municipal hian an ni zahlawh NREGS a laksak phei chuan eng hmasawnna tak tak thleng lo hian an tawrh phah zawk hial lo maw? Khawpui hausakna in lunglei a thleng ve mai awm bawk si lova chhiah a pung ang a, mahse an dawn aiin an chan hi a tam zawk ang tih pawh a sawi theih lo ve. Chhim lam hi engtin kalpui zel ang maw? Tun hnaiah Mizoram Pollution Control Board Chairman tura an ruat leh a hma lawka recruitment rules an siam en hian tute emaw duhsak zawng leh dah luh tumna avanga dan hi siam rem a ang deuh rauh. Air Act leh Water Act in a sawi ang lam aiin sorkar hian an mi dah turte remchanna milin dan a siam rem a, kum sawm judge tih vel an belh ta mai a nih hmel a. Hetiang technical thil mi bik dahna tur pawh an pawng sual duh a ni a, a mak thin teh e. Chutah, Minister berin recruitment siam hmain appoint tangin a sawi leh a, dan siam hi July a chhuah a ni a, appointment hi August ah pek a ni bawk si. Mizoramah hian duhsak leh hmelhriat te tana dan pawh sawi leh siamrem hi a mikhual lem lo. Service lai mek leh a thar lak kawngah pawh hian tute chhungte bik tana pawh sawi leh siamrem hi a tam viau a ni awm e. Tum nei sa a lak tur bik tin zawna interview koh te, tling tur leh duhsak tur bik neia exam buatsaih te pawh a tam viau thin. Sorkar hi a fimkhur deuh deuh a ngaih hmel viau mai. Tuna kan sorkar hrawn mek hi han en hianin kan ram hi Kristian ram ni awm pawhin kan lang lo fo. Hmanni ah Aibawk Mini Sport Complex chungchanga estimate 145 in hna 180 atanga 90 zawh tawh a nih thu an theh darh a. A hnu lawkah thlalak te an han tar lang a, mihring samfai rual loh JCB leih tir ngai hial a hnim a lo ni leh si a. Engati nge a hnu lawka lehlan leh mai tur ni si hian dawt chiang lutuk te hi kan sawi fo mai le. Kan minister te ah pawh a bang chuang lo, thu dik tawk lo, belhchian a nuih ti za deuh deuh hi an sawi zing viau. Kan ram kal dan hi a dik tawk lo va, midang nen kan intehkhin chuan tha kan ti viau a, Midang tha lo te avanga kan dinhmun hi tha chawp emaw, sang ta mai a nih zia kan hre lo hle ang. Midang tha lo te avanga kan dinhmun hi tha chawp emaw, sang ta mai a nih chuan a zia lo hle ang. Tuna kan dinhmun en hian kan nih tur ang hi kan ni meuh em? Kan hmasawn tur ang hian hma kan sawn meuh em le? Kan sorkar hi a in en let deuh a ngai a ni e.